Soli ni chu kum somlia upani in Nuthlawi fa pakhat nei to ania. Trum khat chu afanu izile achiante chu Coachella Music Festival a kalpuin amunan thlenrual chuan afanu chuan achiante bula akal ran sandaya ti chuan ribeng chengkar omring ai chuan ti in afanu le achiante lo nga pa in thutna azonga chuta chuan nupakhat aben du em mai le rampum huwa po alar August mun bem perform en tura ron kalve chuan adu ziali an chanchin chu alo soipui ngal lom maya Soli nila chuan tunge an ni po a sheve der mai silo angai thlak nin deuh nu chuan bedroom omna azota ringota ti chuan chunu po chuan bedroom omna lam chukok ve main Soli ni chu a chuak zui ve ngal pona awa chwa rual chuan trailer atanga mi pakhat ron chuk hi a mua mi pui man tur bedroom emoti in awa pan phe ve ta roi mai nima sela achunga avalu chuan Tlangval hmelṭha zet mai hi alo oma chu Tlangval chuan a indu in Soli ni hmel a hmu phata tang chuan a zûnah a wai ngal Soli ni ero chu a man hmu thlak em awangin bedroom a chuan anu tlang ngal wata chu Tlangval chu tunge ani ti lampo angai tu a man lo bedroom atanga aron chuale chia chuan chu Tlangval ni na chu a hre chuak ta chawa a ming chu heis ni in benlar em le chu hmuna perform ve tur August mun member lo ni tin chu trailer po chu mipui man tur ni lovin an ben man tur big chu alo ni a Soli ni zaklutuk ngai na shelo chu anui der vel ta ringot mai ani ti chuan ti tak zeta ngai damadil nuwa chuale wada tuma ma se hei sa chuan lo dangin in tur te chu in pui ve photur in a soma Soli ni chuan nial ngal du ma se hei sa chuan nuam lawati dewarina wangin relo te chu ala om thei thua soya Mase motor khal alangai dona wanga a in theilo thua soitel thungani chu vele hei sa chuan a hria chak em mai a fen ani len ni lo chu lai deuh tak chung chuan a zota chuta Soli ni chuan ani lo thua changin ka fanupa in a chiante nena an kal na turin ticket a book saka dik tak chuan ama zu kina kalpui turania a man le tak lo wangin karon kalpui ta zo kani hi ati chuan hei sa chuan pasal ni lovin fanupa mo alo ti ve ngala a mela chuan a hlimzia a hmu theya chuti lain Soli ni po chuan hei san a single lo zot lang mai lova a fence ni le ni lo a zo kwal dai dan vel te chu dang da ya ti hle chuti lai tak chuan hei sa manager Jody chu aron lang thuta hei sa chu an perform hun a thlen trep to thurun shilin arang the ang bera in thlak turina shila achwa nu chuan Soli ni po chu chwa ve ngal mai atuma mase amah atak mai chuan hei sa chu in thlak thutin Soli ni chu rang takin a hoison ngala nima sela amah adar thlang lian dewa tang chuan a hmu thei thawa wangin hei sa tak samoi tak mai le a hmelṭha na te chu en lo har sa ati vengang maya chuti lai tak chuan Jody bok churon lut le in Soli ni chuan hunrem chang chu in a chwa san zui ta ni chumizan chuan August mun chu thiam tak mai in an perform ta a atira chuan engkim mai chu pangai takin kalma se anu dewa hei sa chuan tu emoton thara nei thua soita thut maya tin an hlasak le tur chu a mei cheton thar dan chuan a hlan thua soi zui thilthleng chu Soli ni chuan a be se lo hle maya chu mai ba ka hei sa chuan atan liau lyrics chu a thlak zeu boka Soli ni la ka ril rupun mang chu la ina puang chua kani Soli ni chuan art gallery ania be se lo tak main na a alet le ni masabera chuan hei sa chu aron in lan thuta a in cheinan art piece amamo thu soin Soli ni po chuan alo oi ve maya do thei takin adora lemziak ang te chu a shilfia ta zelani nima sela hei sa chu kalchan dang nei ti taka leitur ber po chu a hre chuang lova awaya le do thuwa suya tang chia chuan a thil tum chu Soli ni chuan aman thia mani chuta engke male nu po chuan kalmaya do lawa wangin alama mobil thuwa sui le zela Soli ni chuan a thian nu in warehouse sa akol nual thu shilin a umlo lai tak nima se a cha bia kol sak thu le adu ani chuan a en pui thei thu shila ti chuan pon lama paparazzi an omno la wangin
dor hnung lama tang chuan solini karnen an in khal chuak ta ni warehouse an vathlen chia chuan hei san arun kal chan dik tak chu a soi chuak ta a lai deuh tak chung chuan solini ang hmeichhia ala ton ngai lo thu te hmeichhe fing tak ne a hria thu te le a hmuh tir phat atanga amita lak ngal thu te chu soin hria chian le zual a du awanga mutura ron kalani thu te chu a hril ta vekani atira solini chuan stay cha he sa in pon na kha a fence te lom na na ati mai mai ni in anga ya ma se mai chan nge ya he sa in pon na le ati tak tak zia a hmu chuan a rin lo tak mai in a thin lung chu a soi nging ve zok mai anin khal chwale nu po chuan he sa chu amel le zok zok thina zanre e dun tum ni ma se fence ten anzar boy renga wangle boina len zok a chwalo nan ti in solini chuan a ina a hroi ho tha zokani in chung an lu ruala banga thalak lo in tar de chuan he samit chu ala ngal zar maya in thlashung deuh tak chung chuan solini chu a pasal nei chung chang zotin chu chuan solini chu ati lung chelek leka a chan chu nat na tam tak alo pal tlang to wangani a pasal chuan voi tam tak phat chanin ngai zong dangani san thina chu chuan mangai na a hmu dan chu kong tam takina thlak dang lamsak hialani a thu soi chu he sa chuan ngun takina lo ngai thlak saka amit menga lunga ina a hmu chuan atina in solini chu a thiam ang tokin a hnem mol mola ti chuan an thu soi chu chung kwa le na chung changa pakai zelin a topa mangai na lam chu an soi dun le a chuta tak chuan ngoi renga in en vong vongin hun chu ading ta emoti mai turani a nima sela an borak chu kol ron lut chuan ati kholo veka solinin kola chan hlan chuan he sa chuan an bul loka piano omna lam chuwa panin zoite te hian piano chu moi takena tuma chu chuan solini chu a hi ngal zar mai he sa chuwa panin a piano tumna bula chuan ngoi rengin adinga chu vele he sa chuan tim na tel mi alo chuan alama pun nai na kisa solini po chuan alo chang len ve bok nima sela an kal thui ma chuan ngai tu ana fim pole vatin thil dik lawani thule anu rwal da yani thu soya launa chuan manzuin he sa chu thla ho ngala tumani ma se he sa chuan solini laka aril ruput mang chu a hrechiang hle a hmelṭha na le amezia engkim mai chuan ne ngoi ngoin akal ma in asana chu aru kina nu chia luya mule ngei chu atum ru hle ani he sa kal liam nu lok chuan easy chu arun thleng ve chia chia solini chu a hlau thong ru hle ma se easy chu nula fing tak ani awangin thil dik lo om ni in a shedeu tata nu fa in po tak an ni boka wangin anu chu angai to hle a nima sela solinin eng thil dik lo ma om lo thuwa a chana wangin easy po chu ngai thatagin in chung lama a chho zui vele maya chumi nu chuan solinin he sa sanan hu chia chu a mu chuak zui nikhat chu solinin easy chu summer game an nei na tur hmuna chuan avatha a hun tam jok chu a fanuta na manawangin a om lo chung hun re lo te chu hadam daka hun man ve tumani nima sela chu a hun thol nei chu he satani ro hun rem chang taka lo ni thunga rin angein relo te nuwa solini chu message avathon ngal englai po angai tuana a om reng thin thule mule thwaya chak thu te chu a sui cham chi mai boka chung thu te chu solini tan po ngai thlak nuam lo zok zok ani bi klat lo he sa chu hria chian le zual a chak ve tial tiala ti chuan a kho har nema he sa chanchin te chu zir chiangin a video te chu a enwal boka sexy tak maya a han lam vel tele anui mel moi tak te chu a thlir ning thei mol lo ti chuan a topa he sa sanna pek le chuan lamin New York pan tur thlona a chuan a chuang le tawa maya ama le ama chu he sa sanna pekir le tur chawakal anga in min tum ma se a thum no hak tur thlani ro chuan thil dang da yakok thung hotel a thlen rual chuan he sa room lam chu apan ding hala chuta he san a mei chedu em mai ama a moi taka loading renga mo chuan a lim kher mai hotel a chuan zan hun nuam tak an mangduna ma se atuk maya chuan he sa chu European tour nei tura a chwale ngala ngai dona wangin solini lata han omle tur chu a she hle maya chuwang chuan a ruala kal ve turin a som ta mi amaya ni
Solini ero chuan a thei lo thu in a changa he san a chana zo chuan solini chuan a fanu wanga ni thu soyatum zeta mase he sa chuan samar chung zong ke ma a tur thu alo soi khalwat chuta solini chuan art gallery chu chuan lama man na tum le a mase chu po chu he sa chuan lo dang chat le in atar chwa tam jok chu a le vek to thu soya chuta chia chuan solini po chuan a lo thon dik tak chu a soi chuak ta mi ten an ngai dan le an soi dan tur awanga a lo thon thu a soi chuan he sa chuan ama chu ring top mai turin a shil le a atopa topa he sa tum ru na awang chuan solini po in anial zel du ta bing rovani ti chuan a lo na te chu da tha in he sa chu a zui ve ta a avui khat na atan art consultant angin midang ma a chuan an in lan dun ve ta ni he sa chuan a hna le mangai na lam chu in buk tok takina kalpui thiam le a an hun ola chuan hun nuam tak mangdun thinin zan khat po in de tin pon lama an chuak du na zu te ina ti ti in an ma hun te chu an soi dun na sa hle nima sela mi pa ngai in ngai zong ang maya zan ria an e na hmuna an in kis chu he sa zui ruwa en thareng tu paparazzi te chuan an lo la fu chiang hle weekend at chuan he sa te ben chu pula chenga in tihlim turin an chuaka nula te chuan swimsuit sexy tak tak te chu ha in an pian moi tak mai te chu an pholang hloma mase solini chu avun te alo chwar ve chan to awangin a in sin ru hle engtika ama ataksa chuan nula taksa chu atuk le thei to ngai don lawani ti chu in che chianga taksa khu tam thei tur ber chu a in belta ni pul kama an thu thona a chuan nula te chuan solini chu emo an zota chuta he sanena an in ton dan an hanzo chuan solini chuan phur em mai hian he san a hlasak pakhat atana a hlan thu chu a soi zung zunga chu vele nula pakhat chuan closer kha ani te ro ronti vatin an nui te chiam maya chuta soi chun zom ngal char charin he san a sak chan chu a tira tangin an member zinga angai zong nei tharan oma pianga chutianga an ti tir zia thin thu chu an soi kai zela solini chuan he san atan liaw liawa a hlanemo alo ti awangin a zakhle ti chuan lamsia mina kal sang ta daya he sapo chuan zui ve ngalin a thian de thu soi chu adik ngei ti apoma ma se a thin lung taka a mangai thu chu a hril zui a soi zel dan chuan solini art gallery a akal chum khan adu zia chu a hre chiang hala nima sela engtianga na sa po in soi fia tum ma se a thu soi chu solini chuan a ring mai thei to lo chuta ho tuma a in sia mol lai chuan hei san solini chu a fanu emo a thian tha te empo ni se tu emo talin an in kar chu an riat pui le uchat pui lo azot ve ta saka minza pui wangem ni ati le chuan solini chuan fan deuh tak hian aza pui lo thu in a changa nima sela hei sapo chuan thil omzia chu a hre thiam ve tho ni in alanga ti chuan solini po chu adang lui ta big lovani ina solini athen rual chuan thil pek lian zet mai lo in hung chu a mu a chu lemziak angai nat ber mai ni in hei sanena a thia no warehouse an kalchum khan chu lemziak angai na thu chu voi khat che a soi chhuaka ma se hei sa chuan hre rengin alo le sakani solini chuan hei san angai sak zia le ati tak tak zia mu chuan a thin lung chu lo mina khata ma se pasada lo nei fu lo to na chuan sera hnu che awangin nat non le chu a lau tak zet to ani ni engemo zat aliam le hnu chuan tu kha chu solinin hei sa hne na tangin message adonga internet chu mangri lo turin a chani nima sela chu chuan a hriat chak na chu ati zwal sawa ti chuan hre deuh tak chung chuan a computer chu onin thil thleng omlo chu a chek ta shama chu ta le hei sanena an thalak a mu chuan a phu chiang hle a fanu po chuan chanchin a hriat ve ngei dona wangin soipui turin summer camp chu apan ding hala a kalkonga chuan mi in an endu in a then chuan thalak puyan lo tum vel boka anun chu a chep ngal hle arin log ange hin izi chuan zona tam tak alo zota solini po chuan a fanu chu dik taka changin hei sanena an inkar chu engki mashil veka ma se nu fa in pole in mangai tak an ni reng thina wangin izi chuan anu chu a hre thiam hle a
trong kam che tak taka bi ten an be chiam mai te chu a khongai hle zo kani chuta solinin an in ren to thu le lungai na tur engma a om to lo thu a soi chuan easy in anu chu heisa mangai le mangai lawa zota solinin a mangai tak zet thu a soi chuan easy chuan anu chu ne min heisa bulakal turin a shilani atu ka chuan heisa chu ati dan pa ngain studio a hla alo record meka abe se lo lutukin solini chuan aron thong thut mai heisa hena chuan a hlo em wangani thule a thiam lawani thu soin ngai damadila chu vele heisa chuan engdanga chang lovin angis ngal ti chuan a voi khatnan timna nei hau lovin wantlang ma anin landun veta a an chanchin chu adar chakin thudik lo fe fe po an chwa ta chuai chuai maya solini le heisa te ero chuan engdang ngai to lovin an pani chuan hun nuam tak an mang chho zelani nima sela nikhat chu solini pasal deniala chu solini te ina chuan aron in lan thut maya anupui thar nen po chuan in chen le in anuna boy mek laya solini hlimbik chuan atit hin rim tlatani chuta in chunga he salo ve chuan atit hin rim le zuala engtiare nge kanupui nen hetianga khosakin tumati chuan heisa chuan fing taka chana tum man to a mase solini aron enrol va thung chu vele denialan solini chu aza om na hlo turin alo te ngal khur khura solini ding to lutuk chuan midang thu soi enga ma ka ngai to don lo te changin ahlim na tur ngai to tura chakna an eve to thuwa soi ve ta mak mayani nima sela hunan liam le deuh nu chuan paparazzi le fans boro tak tak te chuan anzar boy ta reng maya anna thona thlenga kalchil an omnuk thina wang chuan relo te chung chu a in kharangai pha ta hial mai chuta chapa online lama an pu ming chiat na chu arab thlak hlom hle a ama mai ni lo afanu easy nunin atur pha hial bok easy chu a classmate ten ni din zo na che sang sang zo tin a shiat nge nge turin an inshil ru sap sap thina chu chuan anun man chu ati shomin ati thin rim hle hun enge mo chen chu apa bula kho sagri adu thuwa soi ta hiala chuti lain soli ni nuna chuan afanu easy chuan muna changjawin atel lawa om tur chuan ngai to po angai to thuingam lawani chu wangin ngun taka in ngai to nuwa he sanena an inkar chu ti to pathlang le tan zoka he sa chu in mu poya somin an inkar chu kalpui zela thei to lo thule ama awanga afanu ina torna zong zong te chu soin ama hlimna aya afanu angai poi mo zok thuwa soi chuan he support chuan solini du thlan na chu aza saka din hun khir ta kha da du lawa wangin ngoi rengin kar tang chuan a chuak dani atuk zana chuan ina ril run taka solini a omlai chuan he sen message ron thonin kongkhar hong turin shila solini nawa hun chuan he sa chuan a mangai thu lo shil ngalin solini po chuan a mangai thu a shilen ve boka atop nan in case lein he sa chuan aron kal chandik tak chu ashil tani solini chu kumnga chung lo ngak ri turin ashila chu kumnga chung chuan ama akal shanga ai zonna alo ti nge zwal tur thule an chanchin po chu mi ten an thengil ve mai tur thu asoya chu athu soi chu solini po chuan lo thlopin he sa chu lim taka om turin du sakna ahlana ani po in limatum ve sham sham tur thu ashil bok ti chuan an intention le ma in he sa chuan asana chu solini ina chuan anu chhia le a kumnga nu a intong le turin an in thla liam tani relowa kumnga po chu aliam vele der maya internet lama po an chanchin soizuemo an thalak pho chu emo po engma om to lo solini te nu fa po ama ang thawin an la in mangai em renga easy chu mundanga zirna chun zom to ma se anu nen chuan ni tin deu tho video call in chanchin an inril reng thin nima sela chung kumnga chung zong chuan voi khatma he san solini chu abeto lo shim shima message voi khat taknyal po athon lawa wangin kumnga chu thil engkim in thlak dang lamnan chuan are tok ti chu solini chuan a hrichianga he sa chuan malama pansan tani te po in angai rum ani nima sela chuti chung chuan he sa chu a thengil thelawa TV a alan na apiang chu monom ti taka lo thlir thinin
ahma son na chuan alompui hle a chuti rual chuan aril ruwa thla phan na ani chuan Zaithiam si lo hian amit tuya titlale fo thin nikhat chu abei selo takmain art gallery a omlai chuan a mu chak le a thlak lel em mai hei sa chu arun in lan ta thut maya soli ni hlim lutuk chu atap lo chawani hei sa chu ai zonna ko nga chuan mi malakalin a hlotling to hle a chuti lain soli ni fanu easy po chunula tak tak ni ve to in mania in enkol turin ina chwa san ve to boka an in mangai na dal thei tur engma to lovin an nuna bung thar kai tura in pe at chungin an in tong le ta ni